Ramdin puya abung top na hanzali boy tlungina ziak kha ngai thak chon zomila like comment le share te khongai min lo ti sakle do nia voin chu ngai te bokin ka hun ka mang le a shatanen bok chang kanin kom le to laya chang kan honga in kan thlen chuan ka ruma ka chho ngal ka khuma chuan ka bok thlopa ka rum hi chu ka tak sapeng pakhat ang mai hi nia ina ko om to chuan ka ruma ka tum chat zela reilawa thau chuakin ka in thlak kain thak zo chuan in hnuaya ka chuka ei rong ka bol ngal kanu te ero ruman om thung in khom zana ni lo boka alam ma bok nen thutlenga chuan phone ka khoi mial miala uboya ero ala online lawa ala boya ni karing uma mapo chu aru ma changina ron chuaka kabula chuan ron chuve sat a phone chu ron phar chuakin ron lek kang sewa zote phone number mi lo pete a ti amak te te chuan kalau en hu ani la chuan inge khatia min en number chu min pe vatte ti ya ke chuan enga tan nge kalau ti thum uma ma bok chuan isha vezela to lo min pe vat mai te ti ya min dil tak thata wang chuan ka pe ve ma ya acha e khati mai tur khalom ti in anui vur vur I che e maya kalau ti thunga chutia kan thut reng lai chuan kan chen ompa pusanga chu lo lang hla e khain omomo khongei nu te ti pa hian ron luta lo lu dro aruman oma kawa kawang ti in kanu te ruma chuan kakala nu lo chok ru in leng kan nei nia ti in min chana po ngai thalem lovin ka chuk tang hala pusanga hne na chuan an lo chuk don ti in umama pula chuan ka thu thlangal ka phone chu ka khoi mai mai bok reilawa kanu te chun ron chuka pusangan mu chuan pusanga te mial chu ti pa hian ka pa nen chuan pusanga bula chuan an thu thlangal sat bok pusanga chuan boi hei I pusanga hi thingpui hanrum ro o ti ngal zung zunga pusanga chuan angai lo puite hei chu eite nai to a chok ei thei lo palang siam du su ti wangin ka siam talawa uma ma ero phone en mai mai thung kapa chuan iron leng ve te hlula ti in pusanga chu mela pusanga po chuan ni hei pui pui hi biak lok ka du a alo ti ve mai bok ke chuan ka lo mel vata ke ma min ma moni te chuan soi ve mai se nge mo kanu te min ko tir kher ni pusanga bok chuan hei in shat angin fa pakhat chau kaneya chupo chu delia skula kal da ya kan chung te dangla kan kholaman om da ya kan nu nen chau in kan om ti in she thawa ati char chara kapa po chuan kan shalom alo ti ve mai boka pusanga bok chuan hei ka soi du tak zo ka chu kaile a hian kan nu te khwa a kum khat vel wa om turin zin ka tuma zetir tu ka ni ti in she thawa ka zin chung chu ka ayo in pui pui hi lo vakal se ka du dewa ti chuan kaming phok na sangang mai kanu le pa po chu chu ti tho uma ma phone en po chuan a phone chu da a pusanga thu soi chu ngai thlave takar kapa chuan boite himmo ti chuan pusangan alo ti ya ama bok chuan eme kha zo to ni lom ni ti le kapa po chuan zo to alo ti ve mai bok pusanga chu lo bu ngut nguta ke chu min lo melin ipe yangem ti ya ke chuan ka she lo le kanu le pa te thu thu hi ni mai ti in ka lo chang thung pusanga chuan kapa chu melin irem ti em ti ngal zata kanu zok chuan boite hi chu ala a ve sia no pangho chu zirtir theido nem moni le alo ti ya pusanga chuan zirtir theilo na tur om hlei nem baka high school chin chu zirtir tu ni a ha thlak vak to hlei nem ti in alo changa chutia ti ta ka chuan kapa chuan kan lo in ngai tua photange ti ya pusanga po chu lo bu ngat ngat reilawa ho zui ta ngala kan chung kwa chang kan soi howa uma ma chuan vathok ro se engma ti tura nei chang lawa tha zo kang dora kal reng ai chuan alo ti ya kapa po chuan ni apoi chuang lo alo ti ve bok kanu chuan
boi nang ma hian ipe shim shimem ipe lo chuan a poi chuang lovania min lo mel pa a ti chuan in ngai tua wang phangin netin kapa dora kal se ai chuan ma nia pocket money in tuak na tan a chadon rawin ka sha a ka pe thu in ka chang tawat kanu le pa chuan ipe phot te chuan ti in min hnyal lem lova kan ril te cham to wangin chu e kan siama cho kan e tangal cho kan e kham chuan thleng chu ka sila ka zo chuan ka kut chu ka shuhul sok sok chu thlenga chuan ka va thuwa do kana ka phone om chu ka ban ngal sat bok ka phone ke en chuan u boyan zan chu ka lo kal lawang o yu sai le rete na kan riak do na ti message lo hnut cha chu ka hmuwa ole ti in ka reply fat ka message chu ron sin ngal sata thil ho te te soi chuan kan in bia a kanu te ro cho kan ei kham khan len na turan nei thu soin an lenga oma manen chau kan oma reilawa oma ma chu sitting room atangin a ron chuak yu sai le rete na kan riak do na ma ni omi hlawem tia min zo chuan ka hlau lo thu in ka lo chang ve mai ani po chu chuak zoi tangal ma ya u boya chuan inu le paten omem yu ma ma local sia a ti chuan anom lo thu in ka changa a phone call ron lut ngal sat phone call ka lak chuan i lau lo mi ka local don a ti chuan ka hlau lo thu soin kanin khap thei sha uma ma chu thleng to niang games khelang u an teri chu ka she the boya ron kal ro tia an ko na po chu ka sha a u boya chuan lokin lo khel chung ro u nakina ka lo tel ve ang ti in changa ma se ka u te pahni chuan ko lui thlatin kain dai lawania an ti le ta ka chuan vatel ve ro ka lo ti fat keima wanga ni karing atil du lo u boya chuan ka tel ve dai chuan tungei bia kang i khwa har don sin a ti chuan awa han du om reu tak zauleri te pon omalom vatel ro te ka chan chuan ani po chuan ole a ti ve ta a in thashung ti chu or tang chuan ka she thei mutui o ka ti chuan mutui le tia da mai ka tum ka hmangai che aron ti sapa ring chan lo ma se ka she chiang ngang mai min du hle ti chu ka sha a ma se min hmanga yang ti ka ring ngai lo reng reng chan ngai na po chu ka she lo a phone chu kamel ring ring ota ama bok chuan naktu ka lo shwa yang che o mutui ka hmangai lo tuk che a ti le a phone chu da tangal phone kan da ta ka chuan kai ngai tua wang wanga min hmangai mo min hmanga yang ti ka ring phangai lo reng reng ani le ke hian ka hmangai ve em he hi ka zo na chu ni ani chuan min hmangai thu soya ma se ke chuan ka hmangai le hmangai lo ka she ve le si lawa adu chu ka duwa ma se ka hmangai ve em ti hi ka ri ruwa om chu ni reilawa kanu teleng po chun ron honga an lo ho to tho bok nen in chunga chuan chovin ruma ka lut zuya khuma chuan ka bok thlop lim tur nge lungai tur ti po ka shelo ma se ka mi padu in min hmangai thu soya lim tur nge lungai tur ti po ka shelo chunia keima le keima hi ka inten zoleri chu la ma thaw wangin amudon lo ti chu ka sha a ka va text ani po chuan min lo reply fat rei de kanin bia a u boyan ka hmangai che ti kha ka shela min hlim pui te reng nen ka hmangai vengi hmangai lo ti ka in shelo tia ka chan chuan min lo kol ta fat rang deuh chuan ka changa engtin mo han soi thale te a ti chuan ke po chuan ka shil le maya ani chuan nang poi ni hmanga ya i voi khat ngai zong nei na te ni ve sia ila she thiam lo mai mai anyang arei de wanga i she chau ve zel mayang a ti chuan ke po in kani ka ringa rei de kanin biak nu chuan phone ka da don ka ti i mo alo ti vat ka lo o ve maya yuma man min lo bia a ka phone number ri pe mi a ti chuan min dil na se ema ka petop ka ti chuan alo ti ya keima bok chuan achan ka zota ishat ve zel atul lawatia ka zot pe to lawalom ka ti le a ani po chuan o le lo ti fat eitin nge lo biak che
tia ka zo chuan naktu ka shilang che kalau kalanga a tia ole kalau ti ve mai naktuk chu ma de wa local ro o ka ti le ngal zata nga ti nge alo ti he hu u boya birthday ni kha kalau ti fat ani po chuan ka thengil da ya lom le alo ti ve ma ya ma de wa lo phe nge nge yang che present tur po engma kala le lo min le pu yangai ka ti chuan moli enge wo ing khani soi lo ka man ni takasin alo ti por hera ka thengil la lom a ya por hian ka ti ve le ke ni pani hi zong kan ha thlak thin rei deuh kanin biak nu chuan phone chu kan da ta a pusanga ai high school a kum khat chung ka tho tur ro kha chu naktu ka shil mayang kan chan ho group a chuan naktuk u boya birthday ni kha kan ina ma de wa local ro u present te kan lei don nia chuan kan ina changin kan kalanga an ina chuan voice in ka thona ka type pe lo min chan na po chu enjoy lawin ka out ta da ya u boyan ka mangai che ti ringot kha kare ruwa oma ma ni te in ka in ngai to ka in ngai to ka mangai ve em ti ka in shat lo lai takhi ni boy thak ka mi chu chingin ka mu hil ta nga la jing ka thau chu ka thau ma hle bo badru ma lutin ka mai ka phia ka chuak ta ngal in noya ka chuk chuan ka nu le pa chun lo thau to a kanuin min lo mu chuan boyi I thau to mo I mu to yem a lo ti fara ke po chuan mu tu ye ka lo ti ve mai ka pa bula chuan ka thu thla ve nga la ka pa chuan boyi eng ti ka nge na chui zom don a ti ya ka shelo le kar le changina ni mayang chu ka lo ti mai thung ani po cha min zo zoi to lem lo ka phone ke en chuan u boya message ala om lova ala tholo wanyang ni danga tho ma thei te reng nen tup in a message alo om lowa dariat borvela uma ma lo thowa chu ei siamin cho kan eya taka kanu hne na chuan boya birthday kan kal tur thu le cho kan ei tlang tur thu kala shil se lovati in kanuina rem ti chuan ka pa chu chang sania nu ka ti chuan min lo mel ve vat imo vo in hi u boya birthday ania min som ve ya kan chanawin kan kal ve don asin uma mate pon tel ve don tho ka ti ya ani po chuan alo rem ti ve mai uma maten tel ve wang aniang ni lo se chu phal le don lo sa cho kanei kham chuan thleng ka sila kanu te ro thut khom na an thu thung thleng ka sil mul mul lai chuan zo le rin lalun pui iman tu em ti ya pon lama changa min lo aw long long chu he nu eng hel nei lo lu tu khi chu ha thak chan ka tum lai chuan uma man ala ma lo thu chung ro u ti ina lo changa zo le ri chu uma ma bula chuan awa thu mi pa hawi ro kanu le pa bula thu thleng le lama ten thu thunga thleng ka sil zo chuan an bula ka phei ve ya zo le ri chuan ma de wa lo phei roi ti ve sia ma de wa lo phei ru ti tu poi lein siam tap si lova a lo ti hlak ke la chuan ma de wa ka ti khan he tiang anga ma a ka ti kher hlei nem ka lo ti ve thung zo le ri bok chuan vain thak vat mai tia a ti le a ke po chu room ma chuan ka chho ta ngal room ka lu chuan ka thom na bom chu ka honga t-shirt a varle jeans ka ki kor tle ma par ve deuh hi ka ha a crocs chu ka bun le top ka maya chuan sunblock ka in hnoya noi sen klem te nen ka zo chu ni te mai in noi ka chuk chuan usai le rapo lo thleng to ni mela a thoma tha ham ham e mai in noi ka thlen charin ang nge in usai le rapo lo om le to zo le ri nen bok chana lo in hna le to ni mel hemi te pani hi zong anom dun to hi chuan in hna lo hian anom thei lo reng reng zo le rin min mu chuan I chelo lu tu in chei dan vel kha simple sia a lo ti fara ka lo nui maya kanu te ro nom to lo thung oma man iman to chang kalang u a ti chang kanin zui chuak ta ngala uma ma chuan a bike chu wala a zo le ri chu ka phurang che a ti wangin zo le ri nen chuan anin phura keile usai le ra kanin phur thung omluk ra chu ma ina chuanga
thloi lo male chutpui anin phur ve thunga uma mate chuan man shwaya omlukiran annunga zuya chuan keini thloi lo mate nung beran local usai le ranen chuan kanin nai hnial le char char to a he mihring pa hi chu mi in hnial pui lo yan om thei lo nge muni a chong thei si in hnial ka pe to lo wang chuan ka ngoi san the ya ani po chu tong zui ta lem bik love dora chuan peng lu kang ka ti wangin kan penga uboya present tur t-shirt dum le hoodie te kordum te ka lei saka adu ang chumo uboya te in kan thlen chuan anin chu lo lian hle a anin compound vel po chu lo zau hle bok kong khar bula chuan ka thian te nen an lo dinga min mu ral chuan min lo panin an noi su kabula lo thlen chuan I chawem a lo ti fata chawna chan tur po omamon ni le ma se chawlawe ka ti ta thawa ka thian te le uma matero inchung anin zoi lut hloma kala soi lo takin uboya birthday hi august ni nia uboya nen chuan inchunga kanin zoi lut ve ya anin chu zawin a fel fai hle bok bal engma mu tur om lawang ti tur ang mai ani ka thian te ho po kha thut thlenga lo thu in an phone an lo khoi le mial mial to kan va po ve fata uboya nu le pa te ero kala mu lo thung kan chot ha dam deuh nu chuan usai le ran boya khong he ar chu siam thoyang u atlai to nia amin man lawang ati chuan uboya po chuan ole alo ti ve ma ya mi lo kal lok te ati chun zom ngal reilawa me che pakhat mel fai wing wing sa chawe lampang ngau ve deuh hi chauka ni om taka chang chuan alo chuaka annu la ni mel uboya chuan hei saya te hui ar om na kha hanshit la lo siam ro se ati chuan mi I ti nu po chuan ole alo ti ma ya uma mate nen chuan anin zui chuak tangal tho ve mai ka tum cha min lo pot thu le a ka en he ho mai kan kal ve don lo mi ka ti chuan nakinai kal don nia min hanin thlak pui lok ro ati a ka lo mel vat inu te nom lo mi ka ti vata anom chuan a chi don lo na salutuk ain thlak zo huna kanin zui chuak min mu se mei che duk dak lo puya min ngai palang ti ka lau ve thaw lom le uboya chuan om lo ve kanu chu chan te na lenga kapa ero na akal chuan kanau te chu school an kal thung alo ti maya mak ti deuh chuan melin nawi nei ami kalau ti fat nawa nei ti po kalau shereng reng hlei nem le uboya bok chuan neye kumsom pasari na mangve me ka class 10 ani bok alo ti le a kalau bu ve ngut ngut mai ama bok chuan ka chung te nom lo boka minin thlak pui to la ati le chuan kalau ove maya in chunga chuan kanin zui chho tangal room pakhata chuan min lo puya arum ani mel arum chung chu ka ho hian ke ena adum le war chau mu tur oma rong dang engma mu tur om lo arum chunga thut na lo oma chuan ka thutla a uboya chuan ka in bol lo kanga chuan kan chuk don nia alo ti chuan ka buseu thilvel ka le sakha ka she chuak suka badru malu tur chu ka kodinga alo ding ve mai ka be ka chang chuan ka thil le sakha ka la chuaka ka petavat sha thiam lo mel deuh hian min lo ena ita tur ka tia a en vat hetiang thil ti ngai lo wasin ati sapa alo nui aw lutuk ka ti sak the chun cheni kha kalau ti chuan min lo pan na yin ka bel nu hi felber mai ti le min lo for wala ke po chang kalau chang let ve vat chutia ka chang le chu phur ta vyang nge moni ama ai chuan min fo na chu war le dewa chutia min fo reng pa chuan min choi kang not kalawin ring lo bok nen ka phu dora min thawange ka ti chul bok ani la chuan ka bial nu choi zo lo tur khopin ka chak lo hlei nem a tia a khumbul kan thlen chuan khuma chuan min ngat thlathat ka ma a chan ron in nem kangin voin chu min dwa ro o rei lo te alo ti sepa ka chan ve ma cha min lo fop le min fop reng pa chuan ka ngonga in son thla zela min lo melin helai hian thil engemaw helaya hian
thil engemon nut chi ang o ati chuan makti deuh hian kalo mela nui sukin kata ini ti an hriat theinan ati le sap ka ngonga chuan a fopa a thla lok lo le ngal azalu tuk chu kalo tal na samai reilawa ka ngonga fo na chu thla in ka hmuya lo fop le zeu kanin bal to nge kan chan ti kan pui ve don nia ati chuan kalo o ve ma ya tho tharin ke po chu ka tho ve thar khoma changa a chuk chuan min lo melin alo kun hniam le a in me lutuk ti pai min lo fop le zeu ain lakshan pa chuan ko om chu ran khoi sewani chu kaming phok na samai nui sukin bedroom a chuan a lut ta nga la ke chu tu na thil ti zo cha wang khan chet mai na chang po chu ka shelo kalai lutuk chu ka mai te hi sahat thata reilawa in thing harin khuma chang chuan ka tho chua ka dar thalanga chuan ve in enin ka ngonga ka thil wa mo wang chuan ka nui ta var var love bite min lo siam sak chu ni in he hi ni mo in me lu tu ka ti kha nui ver ver chungin thu thlenga chuan ka thuwa minute som ni nu vela chuan u boya po lo chuak thu thlenga ka lo thu min mu chuan min lo nui suk min lo panin ke po chuan ka lo nui vai vara email chalu tuk ti pa hian min lo fop seu ain la sang le ngal chuk toila kan chan te ho kha kan zuk pui ve mai mai don nia ati chuan ka lo bu ve ma ya athom no ero chu voina ka le sakha hathum innoya chuan kanin zui thla a innoi kan thlen chuan thut khom na a no pang school bang cha ni om takhi mi pa le me chan lo thuwa chutia ubuyanen min mudun chuma kan ti hmel lutuk chumi te pani chuni nang tak zeta phir ten ni hial karing ubuya chuan no pang pani chumelin in bana rei tu em ati chuan me cha zo khan ai la rei vak love kan lo thleng deuh chia ti ina lo chang thua ya ubuya bok chuan vain thak wat ula mi lo pui ro u ati le a anni pani po chu in chunga chuan an chho ve mai ubuya chuan min lo enin kanau ten ni kha a lo ti mai ya ka lo bu ngat ngat thum ama bok chuan phiran nia ami pa zo khala ruat zwala nia me cha zo ka chula ruat feli a lo ti le a lo bu ngatin an mel chale mai ka lo ti ya ubuya pui reu chuan an unau pa hi min en te che ka mel chatem hi atia ka lo nui mai thung a mel cha ti hi chu in she ve thlo tani ubuya bok chuan local ro reimin lo ti lutuk palang ti in chauka lam nia ka ngaya khan min kalpuya karin ange yin chauka lo ni nge ya chauka kan thlena ka thil mu wang chuan kan nui phu ta that ubuya po chu chu tiang tho om luki rate hawin ar sa chhum turan lo siama zole rile oma mama chu ni kan nui ti za chu a cha kan an lo tu maniang an kan turan lo siama oi an mel ma chu ni kan nui ti za ka soi thiam lo an maya te an kora te an ki kora te an sama te an a cha kan tur chu lawin tat pher na samai ka mu dan bera chuan zong le kel thapol awar chi anang ka ti chutia uboyanen ding chunga kan lo nui lai chuan zole ri chuan min lo hmu a nui lo khan local ula mi lo pui ve te che u a lo ti por hlara an mel ka ena a thin rim mel bok nen nui in su tak chung chuan kan va phei ve ma ya an bul ka va thlen chuan zole ri chuan khoi lo kal bo da ya heta kan buai em a khoi la ya emo chen sin va nei mai maya a lo ti por le hlara oma ma ero lo nui tut tut mai zole ri chu chang lovin kanui hak haka nui su a lo ti hlak a thin rim mel viau bok nen ke po chu kanui ngam bik to cha lo a tra chu kan chun som mol mola chutia kan lai chuan om lukira chuan pui pui aron ti hloya lo enin ka lo bu zeu ama bok chuan oi zole ri te pahni kha khatia an ber na chan kha shili du em ati chuan ka lo bu ngut mai om lukira bok chuan oi a cha kan kha kan thiam bok se lawa zole ri khan ka lo kangang pakhatin min pui ro utia uma ma khan ar khoi ka pe lawati bok nen an siam ta a ti chuan zole ri kha pui ta chutia ma ni na a theu kan bur chat lai chuan zole ri kha ron che ta thu ta
mak te tewin kan hoi pheya amaya khan acha kha lo kai na samai kan nui vak vaka zoleri chuan thi bram hian ama lo en chunga nui lawin sum tak uma ma chu mela uma man en reng lai chuan mel che pa ti in ana taken lai chu ta ta uma ma po chuan zoler le ti in anin koya anin ta chiama ati chuan kalo nui hak hak ama bok chuan oi ka soi thiam dan ber chuan zong si sem swal hin ang ka ti ber ati le a kan nui le vak vaka zoleri chuan ngoi mai ro omlukir email chat nen ti in tum bur hian a kut chu vasila chut khom na lama chuan a phei ta dai kan nui kur hlom chutia kan nui lai chuan uma ma chuan kan nu ti taw deuh ka zu khlem luk ti ang nui pa hian a ti ya a kut chu vasil ve sok ka zoleri bula chuan a zukkal omlukir a buk chuan anin kwal shep nu khan acha khan kan chun zom le a khatian kan pa pu khan anin hnial chara anin hnial na la kha hausia Ronaldo in khela thiam lo Ronaldo in khela thiam ti mai ya ti khan anin hnial chiama nui kur pa hian ati ya keini po chu kan lo nui na samai puitling ve wai to se chu tiang mai ya ti la in hnial ha thlak hiana chutia kan nui hodar tar lai chuan usai le ra chuan nui to su in chalom lutuk in thil ti lai kha ngai ven ula ni mai alo ti chura he pa pui hini danga atong pe ber si tun tum chu tong lo tlat ngati nge muni khatia kan nui hodar dar lai po khan alo ngoi char ani kha apiang thar nge muni ma se thashim shime achong le tak hi chuan ngoi na changa shile don si lo usai le ra chu chang la vin nui tet pa hian kan thil ti lai chu kan chun zom ve ma ya chutia ma ni boy ya kan boy lai chuan u boya naw phir te pahnih khan ron enjoy lut ve hlola a mei cha jok ruat feli khan puyin nga yem aron tia omluki rete pathum po chun lo hoi rual that makan ti mel viau bok chan tuma ka an zo lai chuan usai le ra chuan nga ye ron kal ru mi lo pui ro u alo tia anni po chu usai le ra te bula chuan an jok thu ve ma ya usai le ra chun lo nel to khop maniang anin be bor thei to usai le ra hi ama achong lo wangoi char po kha achong le lung to so ha thak mangi midang ho chu ma ni limin an lim tho bokati in uboyanen chang kanin belem lova kan pani te chang kan ti ve bel mai kan a cha kan po kan kang zo to a uboya chu an beng ching bok ne na om pe to lawaniang chuakang ati chuan kalonial lem lo chauka changa kanin zui chwa chuan thut khom na a uboya nu le pani om tak chu zo le rite ne chuan an lo ti ya an lo nui ho dar an thom engma chauka changin kan she si lawa ba ka voi khat ma uboya nu le pa kala mongai lo bok nen ka zam deuh that uboya chuan lo she thiam nge ka kuta cha min lo chela min lo mel pa hian a bu zeu ha dam ro min ti na ni karing chutia an nui ho dar lai chuan uboya chuan nu pa in lo hona rei tu em ti pa hian an bula chuan ka kut la chel areng chung cha min phei puya uboya nu po chuan revak lo kan lo thleng deuh cha ti pa hian uboyan min chel na kut chu en chewa ama bok chuan hi mi cha nu chu atile a o ni e alo ti ve mai kan chung chang chu shil to ni mele chutia uboyan ni e ti ta ka chuan anu chu phul hlut local ti paina bula min ko pheya ke po chuan uboya kut chu thla in zam tak chung chuan ka zuk pan hna ya abula chuan ka thu ve mai bok uboya ero uma male zole ri bula thu thunga uboya nu bok chuan email chale mai alo tile a hetianga mi in mai chana min fak hi chuan omdan tur ka she thin lo bok nen kanui tok ama bok chuan numoi te min ti la chuan boya pa hi pama thani ti mai don nia atile zong zonga kalo bu ve ngut mai numoi te chu chong du hle a ke po chuan kanel ve thoi bok ama hi chong du tak le mi fel tak nu zaidam em ani karinga
chuan ka ring swalin ka ring lo bok chutia nu moi te nen kanin kom mial mial lai chuan zoleri te pathum chuan phone an lo khoi mai maya pama thana chuan inu le pa ming tunge a tiamin zo chuan chate win ka lo chang ve maya ka pa ming chulal ruat dikania kanu ming chulal rem ruati ka lo ti ve maya pama thana chu lo bu ngat ngat nu moi te chuan unaw engzang in ni a mama nen hian unawin ni em inin ang riau alo ti zung sunga keipo chuan o uma manen hian unaw kan nia kalau ti ve maya ani po chuan I u po fela nang phei chu I u a hian ni fel ka ring that ati chuan kalau noi tok chutia kan ti mai mai lai chuan u sai le ra te ho chun lawin zui lut hloma an chong le bor bor to chutia u sai le ra te wan lo kal ta ka chuan numoi te chuan khati khan lawin kom ula ke ni chu I pama thanen kan zuk leng lo kange atia o kan lo po ve mai pama thanen chuan anin zui chuak tang hala numoi te le pama thanan in zui chwa ta ka chuan zo le ri chu kabula lawin son ngal sat ruat feli au sai le ra te bula chu chu kom nel tumin kabula ka ko pheya ani po chu lo kal ve mai bok kabula lo thlen chuan kan sira chuan a ron chuwa ke chuan kom nel tum dewin idam cha em kateringuta mi han biak veli ka thiam vak lo nen hei bak soi tur vak po ka shelo ani po chuan chatak hian min changa chalu tuke nang zok ati chuan cha e ka lo ti ve mai kan pani chuan in bia ina kumzat te chu she tho ma ila ka zot le ta thowa rin ai te in bia ka nuam le ngal a phir pui pa zok ruat zwala kha u pa zok ani mela kumsom parukan nia kumsom pasari na anmang chau ve me ka ni mele ruwa zwala kha ero omluki ratinen games an khela chut puyak kha chu aran siam lai khan kalna tura nei thu soina kala tlaya po local theidon lawani mel zole ri chuan inu le pati khan pui puin soinga yem alocal ma khan shate an nei to em ati sur sura zole ri thil zo chu ka sha chak takani ve tho bok nen athu soi tur chu kalo ngai thlave ka ra ruat feli chuan o sha e u boyana soi chin che a anu te bula belnu ka nei ti khan anu ten makan ti khopa u boyan belnu nei thu an ne na amvoi khat soina ni bok nen anu ten ron shwai ron tia u boya po chuan ka birthday a kalo shwai don nia tia chuan I thala kha mu a ba ka I local don ti shat wangani kha vo in pon lo ho mani ati chuan ani mindu lo melan pu em ka ti chuan alu thing nar pa in ai I thala kan mu khan email chat thun soyan soya ati le chuan kalom tak zet hetianga tunge him lo te lu lang I bel pa nu le pa ni mail chat thu te soi se I him lo big don ami rei deuh ti in kan pathum chuan kan noi dar dara dareng zang ye ri to cho ye hun to em an ti chuan sana ke ena a hun ve to reng mai nga le chan ve ri to ka ti chuan cho ei siam ula an ti chuan ke ni po chu tho ngal sok sokin cho ei chu kan siam ta a cho ei kan siam zo chuan an lo thu ngal sang sang an nulami mi po kha ei ve ngal turin kan tia ma che min hnial tlat kapite rolin ke ei mayang ati tlat bok nen kan som lui du ta bik lo khania kan chan ho chu ei tur chu kan rive lai laya rin ai ta ina nuam jek le ngal u boya bula ka chuwa ka in chir thei rum rum dona lom le sa min swa hnem lu tuka atok ti pu in adu tlat bok lo nen min swa lui zela ka ei thei to ngang lo arsa min swa sak ho chu thlenga ka wada den dena min lo melin ei zo ro ati pa a min pek le tum chuan ke ei thei to lo ka puai lu tuk ka ti tlata min ti lui du ta bik lo khania cho kan ei kham chan rei lo te kan chuwa kan hota in kan thlen nuwa rei lo te u boyanen kan in bele a naktu ka changin kan chen ompa pasang ai o in kum khat chung ka kal sak tur thu ka shila ani poi min pompui hle khania jingdar sari borvela ka thowa badroom a lutin ka in bol ngal sok sok in thlakin in noya ka choka kanu chuan voina changin ti ro nai chan don ati chuan kalauovat chu ei te siamin cho kan eya kan khama
kanin ti fel meu chuan dariat le minute som ni lo ri thuak to ruma chawin ka bek vel chu ka la a ka phone te chu khongin in hnuaya ka chuk vain chu uma man min thla do na naktu ka chang chuan keimeng ka kalve to don thung uma manen chuan kanin zui chhuaka abai ka lak chwa zo chuan lon ve ngal fatin school lampan chuan kan tlan tak ngala school kan thlen chuan chukin school no pangkal pon lo om to lo uma ma chuan chadewin o ti in atlan le ngala school gate ta chuan ke po lutin school compound po chu lo zau nuam hle ya office ni om tak ka thlen chuan ka lut zirtir tu dang te po chun lo thleng kim vek to ni mel chutia ka valu chumin lo hmuwa local ro kan zirtir tu thar tur chu mi ti in min lo cheu aw vatlom ke po chuan oni e ka lo ti ve mai boka ka thut na lam tur do kan chumin ko hmuwa miss ming sangi ni tain ka sha kha khan class 10 na first in ya lut ngal mai ro o ati chuan ole ti in class 10 room a chang ka luta good morning miss an lo ti ya ka voi khat na ni bok nen ka jam ve le good morning everyone sit down ka lo ti ve ma ya hetiang ti te hi chu kan school kal la ya kan zirtir tu te class an lo lu piangin kan lo wis pe china ka shat ve zong takalom class 10 zir lai chun tam hle ya engzat ngen ni ka zo chuan som ngan ni thu in min lo chang ve ma ya an tam ka tireng a om lo shan lo we voin chu le kha zir lovin in me sha tir na te kan ne yanga in nu le pa ming leng kumza ten soidon nia ti in keima tangin ka chananga tlar malam tangin in lo chun zom don nia ti in ka ming te chu ka soya anni po chuan an ming te an nu le pa an kumza te chun soi tia tia thlom rin lo dewin rat fili te u naw po khan lo tel ve ringa ni zana uboyanen kanin bia kha engma min shil selawa chwa chalanga ya ni hi karero in ka timol mul period khat na zo chuan thank you miss an tia ka chhuak ve tamai zana uboya lo lenga enge inaw ti ka tho na skula an kal tho min shil lo ti in ka hawa ani po chuan min zo selawa ka shil lo che lom ati chu po ni se ka lo ti le dar som vela honga uma ma ero leng dai thung kanu le pa pon leng ve thawa uboya ho nu re lawa kanu ten lo ho kanu chuan boite yu boi nen khan inin ngai zonga mi ati chuan ba deuh nok hian o ka lo ti vat ka pa jok chuan ngai zong in nei ani pon a chalam zong chawin nei la nu le pa re ru ti na zong in nei lo bok la in ngai zon pon thiang lim takin in ngai zon turania a lo ti tap tap ke po chuan ka lo pom pui viau mai rei lawa kamuwa phone call in uboyanen chuan rei lo te kanin bele kanu le pa ten kanin ngai zon thun sha to thu le min pom pui thu ka shil chuan ani pol a hlim ve hle in ngai zon pu in aru karala in ngai zon angai lawa chung terem ti puina le phalna thlapa in ngai zon hi a ha dam thlak pe ati chuan ke point ka lo pom pui viau mai uboyanen kanin biak zo chuan phone da mai katuma zolerin min lo call hlol enge kati chuan thil shil tur che ka nei a lo ti fa a seiro ka muta chwa ka nia kati chuan imo yuma man min be ma aron ti tamai karin lo lam dai ma se poi ka ti lo zoleri ka chan chaberania a felin han ler viau ma se arin om ve thunga ingai thla em ati chuan o ngai thla e engti ka nge bem che chuan eng tin nge chan ti in ka zot ngal zong zong zoleri chuan zana khana lo lenga chuan a ho don khan min va thla ro tia ke po chuan pon thling ka va thla ve ma ya mutui tia in chung lu ka tum khan zo pui min du ematia ka ham hai bok nen ka chang lok lawa mo atile a chuan ba deuh nok hian ka shelo ka tia ama bokin lawin ngai to la kalia chana min peton nia ti in honga ati chuan mi vor vor chung hian chuan i du em ka ti chuan ka shelo atia chatte win in ngai to la ke chumin veng thong du su oma matan chang ka du ber chenia ka ti chuan o ati ta khania eng tak angang mo hunte kal chhowe bek beka uboyanen po kan la thatluang zel in hau chang te chu nei ve chin ma ila atlom zo ka tangin kalung oi ma chumin thle mai zel
tuna chuan a chung te nen po ama ai kanin po to zoka ani po kanu le pa te nen ama ai khan anin nel to zok chuan anaute pahnih po kha kan skula chuan a teacher pol an ni chho zela chu mai ba ka ruat fili le omlukira anin ngai zong boka omlukira le abial nu khan in chena ruat fili nen khan uboya birthday khan an lo in nel ve sa to bok nen phone an lo in be ve zeu zewa omlukira khan du thu shila akar khat na vela khan chang ta khan ya chu mai ba ka soi mal phal lo ka umama felle mel cha em le ka chan cha em zoleri zopui pon niya khamit tu ka khan zoleri lo lenga muk taka ai ngai to nuwa o tia chana tum khania mase ashil ma in aler le ler lo en chin nan thakhat en chin ve nge ama po hi ler theinin hiana chuan thakhat nuwa khan achang ta chau khania kan mi apathum te ero anla single ringa mase chutpuya ti lo kan mi pa pahni te ro anla tong thei renge kepo pusang ai kalakal chun zom ringa ni alia ma thla aliama December thla lo chuang ka in Christmas ni po naktuk mai hi ni to vo in hi December ni som ni pali urlok chan ani ya kan chan ho chuan om khomin kan rive lai hlom arsa te hemin uboya te na kan manga numoi te le pama thana ero uboya pi le pu kan pa in thing tlang lama Christmas le kum tharan mangdon khania zandar som pakhat le minute som nga paria ta chuan in chunga chawin kan ding tlar diala som pakhat le nga kwari chuan second som chawa om to tia number kan share thladen dina som panirik rwal chuan halpua te churon puak dura ka chan te hopon auna samai kele uboya ero kanin kwa riala Merry Christmas kaduat kamangai kanuna limna ron kenglut tu aron ti chuan Merry Christmas kaipun kamangai lutuk che kalau ti ve fat ni e kamangai ani ti ka she chuak to miawa min lo fo zeu pa hian kamangai che chuan eng tik lai point kamangai ringang che ati chuan kaipun kalau ti ve fat chutiaril to kamangai bia thu kan lawin hlan mol lai chuan nangni pani hi in laril viau su o heta in chan ti kanom ve ring hi an lo ti chuan nui hak khakin ke ni pani chu kanin thla ve maya Christmas ti bai te chu in book ton hlomin kan lim ve hle kanuna hian ka chan te hin lu ema ka thil nei zinga chan ka hlau ber te zinga mi anni engdin muna po dingila ka chan te le ramdin puyan tel to phot chuan eng po ka chunga lo thleng se pal tlang ka huam ani hei hi ni ka shing nun chu mangai pakhat ka neya ani chuan min mangai in min duat ema kana ta phal ngai lo katanarin ema chu mai ba ka chan fel tak te eng tik lai po ka kianga reng chin min ngai na tu min tinui reng chin tu ka lim nia min lim pui thei tu te ka neya nu le pa min mangai tu le u fel deuh ka nei boka kataneng ma uyan nei lawa heng zong ka nei to nu hian eng dang nge ka mamo to chuangang anni ho hi kanuna hlimna min thlen tu le min mangai vek tu ten nia antan hian keipo in eng ma ui ka nei lawa ka chung kwa chu anni hin nia ka mangai vek bok chuan kum khwa in ka mangai ring to ang atop ta